Naupang kaihhruaina bu bungkuana inzir thar zel tura kohna. Hmasawn reng a tul. Nu hnathawh chu englai pawha ama nun lam hmasawn reng ngai chi a ni a, chu chu hlawhtling chho zel tura a fate a kaihhruai theihna tur a ni. Mahse, Setana chuan nu leh pa leh naupangte rilru chu neih tumin rem a lo ruat ve zel a, Nute chu inchhung pawimawh ngaihsak hman lo leh fate zirtir hman lo lek a, khawvel thil leh mahni chauh inngaihtuah tura hruai bo an ni thin. Chhan dang a awm lo a nih pawhin an fate vang tal pawn nute chuan an rilru finna chu enkawl tha teh se. Lal mawhphurhna ai pawhin an mawhphurhna chu a sang zawk a ni. Nu tlem te chuan an chunga rinna innghat rih zia chu hriain dawh theihna leh mahni lam insiam tha a beih vakna avanga an fate enkawlna atana theihna famkim an lo neih theih dan chu an hre bawk. A hmasa berin nu chuan a thinlung leh rilrua hmangaihna leh remhriatna zawng zawng chu nungchang khing bai lutuk a neih lo a, a famkim lohna leh fel lohna te chu a faten an entawn loh nan khauh taka a vawn leh a enkawl a tul a. Nu tam tak hi chu an nungchang leh an thil tum te a tha lam zawnga Her danglam a tul zia hmu tura kaih harh an ngai khawp mai. Hei hi pasal an neih atanga mawhphurhna an inbel te pawm tlaka tha a an hlen chhuah theih nana tih a ni. He thil mihring fate hmalam hun khawih danglam vek thei khawpa pawimawh hi a nih dan tur ang taka nuin a ngaihven phawt chuan nu tangkaina leh mi hneh theihna chu sawisen rual loin a zau ang. Finna leh remhriatna a than zel. Nute hian finna leh remhriatna hmasawn zel an duh chuan midang zawng zawng ai nasain thil ngaihtuah leh zir chian zel chu ngaiah nei rawh se. He zirlai beih tal tal tute chuan an famkim lohna lai nia an hriatah chuan finna an neih belh zel tih leh an fate nungchang siam tha turin an inzir mek a ni tih an hmu thei ang. He hna a rilru leh tha an sen tawhna chu an thuawihna ah te, an nun dan tlawm takah te, an thianghlimna leh nungchang mawi takah te chuan hmuh theih a ni ang. Thawhrimna zawng zawng chu he a rah tha tak hian rulh letin a awm dawn a ni. Pathian chuan nute hi rilru leh thinlung siam tha chho reng turin a duh a, an fate zirtirna leh kaihhruaina ah hian Pathian tan thawh tur an nei a ni tih inhria sela, an tha an tih chak nasat poh leh nu leh pa an nihna an tih tur chu tling takin an hlen chhuah theih phah dawn a ni. Nu leh pa te chu rilru leh thatna ah an chhang tur a ni. Nute mawhphurhna chu an thinlung tih thianghlim a, an rilru siam that chhoh zel hi a ni. Rilru leh nungchanga hma an sawn theihna tura an ban phak thil reng reng chu an faten rilru lama hmasawnna an lo neih theih phah nan ti tha sauh sauh bawk rawh se. Nu leh pa te chu Krista sikulah inzir thar reng tur an ni. Krista inngaihtlawmna nun nen Pathian chhungkuaha naupang zawkte a duhzawng hriatna an zirtir theih nan thil tih theihna leh rilru thar an mamawh bawk. Kristian nunze thil tih theih zia chu Nu leh pate hian Kristian nunze thil tih theih zia hi an la hre zo tak tak lo. Thutak inphum ru la zawn chhuah tur ngaihsak hlawh lo tak tak a la tam teh asin. He thil pawlawh tak a ngaihthahna hi Pathianin a pawm thei lo. Nu leh pa te u, Pathianin he thil hi hriak thih tawh te mit pu chunga en turin a ko che u a, tunah erawh hi chuan a kawr inkheh dek dek chauh a ni. In lo ngaihthah tawh hna chu thawk leh ula, Pathianin a thawhpui ang che u. In thinlung zawng zawngin thawk ula, Hma sawn turin Pathian chuan a tanpui ngei dawn che u ni. Chanchin tha chu inchhungkaw nunah khan tan hmasa phawt rawh u. Tunah hian Pathian hnathawhna hmunah kan awm mek a, kan zinga tam tak hi chu kuaria lung chher mam loh ang kan la ni a. Mahse, Pathian thutak chu kan chunga a lo thlen hian kan famkim lohna zawng zawng chu lak kian a ni a. Tichuan, Vanbiakbuk Van tirhkoh te chauh pawh ni lo, Amah Vanlal ber nen ngeia kan inpawl hona tur hmuna lung eng mawi tak ni tura buatsaih kan lo ni ta zawk a ni. Kan tum ber chu famkimna. Nute u, thil tangkai lo leh pawimawh lo, boral phah hial zawk tur chu in paih bo dawn em le? Chatuan daih tur hna in thawh hian Pathian finna in a hruai theih nan che u leh a khawngaihna in a thawhpui theih nan che u Pathian hnaih dan in zawng zawk dawn em? In fate chu nungchang tha famkim neih tir tum ula, chutiang mite chauh chuan Pathian an hmu thei tih pawh hre reng rawh u. Nu leh pa tam takin Pathian pek hna chu an ngaihthah a, anmahni ngei pawhin felna leh thianghlimna nun an hlat hle bawk a. An mit ngei chuan Krista nungchang tha famkim chu hmuhin ngaisang ni sela a nih dan tur ang takin an fate famkim lohna lai pawh an hmu thei ang.